Pasalțha Rualkhuma Bung riatna tuk dang ne na dang lam na hau lavin ko la ni chu angai te in ron chuak le siara tuk dang ala adang lam na chu Rualkhuma te thian hawin an fan ngai lo ram hwal tu khwa thleng tura an ke an pen chhuana ni alo her chuak chu ani phur dak mai hian Rualkhuma chu in siam sau sawa silai lo le amu akeng du am hle maya thalmu po asiam bel nual boka ain siam mol lai chuan apa lal thanzi nga le anudar pui chuan thu thatin reng le mi khwalna omdan moi te chu an shilnon le mola Rualkhuma chuan anu le pa thu soi chungun takin alo ngai thakia wa tuk chuan e lo huna an eizo chuan Rualkhuma po khwal kal turin aken tur poimo te chu te fel le zungzunga a thian te pahni po an ron lang zui ngal mai boka hwal tu kal tur chuan an khwa chu an chwa san ta a an zam a thatlang boka an kal chaklang hle mai chuma ze tan kal nu chuan tlongkanin sate ekram an lu der tu a an kal zela phul pui da ya ria man sham tumin cholo chuan an kal zar zara sate ek khwa chu an hela phul pui lampanin an kal le ta char chara ni po hniam to hle maya tui thatna ria bu khan swal na rem chu awang phian le ngala ni sukchen velala omti chuan kor tui ti chop omna chu an hmu a luimong lam chu an zo thla a koi ni velan zo thlak chuan tui po alo om thaphian to a chuta chuan zan khat mut zal na tur lek ria buk khorin chu zan chu an riak ta a lungphun kholama ve thung chuan Rualkhuma hming shelo reng an om to lo an Pasalțha zik lian anen an in be dan chu zualte chuan soinuam ati hle maya Rualkhuma in swal thiam zia le a chuan ran zia chuan in tina deng chuaka an lal berema beng hial a thleng ta a atu khwa awara lal chuan a Pasalțha zik lian a chu a kovata thil omdan zong chu a zo chuak takela lal berema chuan zik lian kang mun lal fa pa le a thian te ilo ti buai hi apoi tak zetani keini khotan thian thatak an ni a kan chawzo rual an ni lo bolte khwanen in thian thatak an ni boka in sahliam po an rama in la lut ve thei in hne chu tu Pasalțha ma in an du hau lawang in lu an la lo chu in van nei tak zetani ka upa te nen ngai dam dilin an lal in va mutur ani ang kan chha thata an ni zomin puitu tur om chhun an ni sin ti in azil haw hlaka zigliana chuan an lal pa chungai damadil mola lungphun lal chuan a Pasalțha zigliana le a upa te pahni tirin kang huna chuan palai a kaltir tangala Rualkhuma le a thian te po boina engma nei lovin khowa rualin an thowa an hmaba kong thui tak zo tur an la nei chu sheranin zanjia an ei bang chu chamdala ti in an bar soksoka an kalzui le tangala lungphun lam palai te po kang munlal thanzi nga le a upa te kyanga chuan an thu khar to a an kal chan te an soya an lalin ngai dam dil tur atir thu te chu an shil ta veka lal le upa te chuan chung thil reng chu an lo she ve hau lova lal thanzi nga chuan e khai in soi e nga kan benga war ve chau zuk nia kan fapa te hian an zuk chal ka bak eng ma ron thlen an nei hleinem chu ziklian in lo in ngai dam to anu ke kang mun lal hian thu le hla ka nei love hero shetlangila ramri kana saliam chui hia om fawa in sha thiam tlan kan ngaya in lal churil ru thamwang takin om ro se in sia lo kai po hi kai hole ta ula kang mun lalin thin rim na kan nei love ati in ron ti don nia zaidam tak chuan han ti a lungphun palai te chu lom takin an kholam panin an hole ta naka Rualkhuma te thian thum po phul pui khwa helin choma lai an kal nu chuan lui kam rem chang la ya chuan tuk chuan ei mu mal lawan ni awangin an tuk chuan tur chu an bola an eizo chuan an kal le ngal maya tlangi tlak do na chuan lui kama ria buk an swala an riak le ta a an kal chaw tlang boka an muhil ngal bora zan lai ar khwan hun velani to ang buk po na chuan thingchang rap tliak ri rep ni om tak hian Rualkhuma muhil tui lai chu ati har zoka a han ngai thachianga mishing kalri nge ni chuan a shia a phun ri ser ri hi a shele ta a
mihring nge an ni ti chu hai rual ani talo an buk chu hual tu an om ti hriat tak hian thawm chu hmun li vela hian a hria a thian te an mutui si abulamu thang shima chu a hmui hup sakin a han kai thova ral bila a kai tho vele chawng Rualkhuma chuan a silai chu a ban da a da rema silai man masak ai chuan thalman masak tha in a hria muang changa thavin thalle amu chu ka mai thei turin a chuk tu tarana buk hwal tu te po an lo nai to hle ti a hriat theya buk kota me an chem po ala al teng tenga buk pon lam ena an thut ngoi thap lai chuan mi pahni hi buk kota chuan an lo lang hlol maya pakhat chuan silain buk chung chu tin ngala pakhat chuan milulak chem akut le lamina hum rana Rualkhuma te tan che thun ani ta thalfang chu thlok chuak ngara pakhat chu che ngal thota asilai chu le a thlau ngala a thian pa chu tia che ta phut chu pakhat zok chu phuchiang kher mai Rualkhuma thalfang a thlok chuak le ngal zoka a irkhwar taka thalmu thillu na chu twar lavin pakhat zok po chu che ngal thota thoribor borin buk kota chuan atlut ta thlora buk sir lama lo om an thian te pahnih chuan an pasalçha te pahnih che thawm an hriat chuan an tlan chhiat san ta dai maya Rualkhuma chuan an thian te po an chan ngam lo zuk nia an tlan chhiat san dai nia mole tlan chhiat chui zui lawang mi pali bak an ni hau lawang ti in a phun sapa silai humwa chungin buk pon lama chuan an pen chuak ngala a thian te pahnih po chuan an zui chuak ngal boka buk pon atang chuan an han hoi kwal fatwata lo om lo ti an hriat nu chuan an mi hliam te lam chu an pana pasalçha pakhat Rualkhuman aka masak zok chu leya alo thu sop nu la alara thalfang bur ngur chu lo doma anati chu arum dara Rualkhuma chuan bua engwanga kan mutui lai min lo hwal nge mo in ni le an ti chupa chuan helai khum tung khoram chung ani hi kan ram chunga kan lal phalna tel lavaria kan phal hleinem an lu kan lak sak lo po in kan manzia chin helai ram hi kan ramani mel shat lo mi khwal hi kan ngai na te chiam lo ke hi pasalçha vungzi ka kani nga ye nangni hi tu te nge in ni zok alo ti vin hlura Rualkhuma chuan in ram chunga ral ni hau lo khwal kal laklo thil thu ariak chin te po chu tiang chuan in lo ti china mo keini min tong kher chu in ti swalta ani hi lo chet khal lo phei chewila kan lu in tan du nge yang mo keini hi chu hwal tu khwa pan tur kan ni laklo thila helai rama hian zan khatlek kan han chol ha dawange kan ti ha dam pon min chol tir talavani hi a han ti chupa chuan min chet khal lo ula chu tuna hian tong turin om to kher lawang iring dik chi ani in lu kha kan hon nge yang in taksa te ero ching ni chotui tak ani nge yang a han ti bung ngota Rualkhuma chuan chutiang chuan ilu hi katananga in kot chua kalautarange I thian pa lu nen hian ative tangata amilulak chem chulek chua pa in soidu ila neem a han ti thop sata pasalçha vungzi ka chuan ahma pasalçha la nau pang tak lian thel thol le mel thatak mai mel pa shak mai chu chiang tak hian a han ena amit menga zam na tel hau lo le ti mai lo ti a hriat tak mel a mu chuan a thi nge chu a ring to mina mai lo tak chu ani nge a ringa angai sang ruta hle maya thi ai chuan damala thlel ve ani nawa min ngai dam ro ka thi chuan in himna tur wang via wang kanau te tlan cheta te kha khwa an zwal ko ngei dona pasalçha rual in ma chona ngai ve nge yang kanunin zwa chuan ka puyang cheu a han ti tham chuaka thangshima chuan pu thi chu iwala hlau ve ke hian lu chu kalak sakang che poi soilo zan mutui lai lu tan sak tum tu chu dami phu bi kemni I thian pa hnunga piaral kong chu zo vela ti nia a han ti amilulak chem chu a phor tamaya Rualkhuma chuan thian pa I thin rimna chu ka hriat pui che in sum thei hi a tha ania a thu soi kha iring photang kalna tur kan la nei si a han ti thangshima chuan
chian pa lo tong lo la chuan alu le taksa hi a in zom to hau lawang a han ti zui bai ba ya Rualkhuma chuan puwa inun chuka zo sakang che jingkho warwalin in khwa kan pan nga lang ti in Pasalçha vungzi ka chu a han kai thowa a thal ka na lai chu en sak nga la inuk chu hlatviau hi a han ti sapa Pasalçha vungzi ka chuan thal fang pungo hiana mi min kalti rin tum a han ti le a Rualkhuma chuan a chian te chu chel tir sau sawa thal fang chu a han chela anor zui ta waka thal fang chu Pasalçha vungzi ka dar hnung lama chuan a lor ta zoka Pasalçha vungzi ka na tilutuk chu che chota amit sul hiana in shia Rualkhuma chuan Pasalçha lo tua sham ro ti in thal fang thalam chu a ul tliak ropa thal fang chu hnung lama chang chuan a phoi dok ta zoka Pasalçha vungzi ka chu a che tuara ni ko shelo chuan a zoi zui ta hnoka ral bilale thangchima chuan lo chelwatin bu ko zola chuan an mut thua ya a hliam thisen chuak te chu an ti fai saka a hliama chuan ram hnim dam doi ti an hnoi saka a chian pa ruang chu changel hna sa tin an pha a chunga thatakin an muta changel hna chuan an kho zui le ta ngala an me pui che an chom tha a mutle hun a om to lawa wang chuan buk ko ta an chu khoma khofing cha rual vel chuan Pasalçha vungzi ka chu aron har hlol maya a hoi kwal ruaya thil thlen dan chu she chuak le thwaya a thilo ti li a hliam te chu en colony ti a hria a khisuk mai Rualkhuma chuan wa khofing a chatta ilo har lai hi kan lo ngak renga sin I manglama chuan pial ral kong te izo hial lo mo ti ina han fiam zui zawa vungzi ka chuan mangka nei ompo ka shenek love ti ina ron tho chuak chuya ral bila chuan puwa ikal thayang mo kapodon che emni alo ti a vungzi ka chuan puak ka ngai lawang Pasalçha vungzi ka kaninga ye ti in a changa kola lo enga khumtung kholam pan chuan an kal ta ngala kalpa chuan an ti zela an hmingte an shil ve ta boka Pasalçha vungzi kan Rualkhuma Pasalçha thanzinga tuna kang munlal nita fapa ani ti a shat chuan mak ati hle a Pasalçha an lo shat lar em le mi te ngai san fapa chu eng ang taka Pasalçha ni angmo ati ruwang wanga chutia an ti mol lai chuan an ma a chuan mishing tong rinak nak chu an sheta a vungzi ka chuan kan Pasalçha lian tling hovin an ninge yang an ti sapa Rualkhuma chuan kan ni na thei chuan soilo sha mangche a han ti a vungzi ka chuan Rualkhum kan Pasalçha lian tlinga hi in ti chak ve tak ngam lo nei in jing lo chapo takani a in ven chu ngai ve don ania a han ti a Rualkhuma chuan a aya Pasalçha in kan himna chui ngai tu ang chu in tiam to na ania nui suk pa chuan a han ti a vungzi ka chuan ni ka in tiam take alo ti vele maya ba khumtung warwal tenen chuan anin hnai viau to a Pasalçha vungzi ka chuan ma kan shwaya nge a han ti a ma chu shwai an shwai tir ta a khumtung warwal mi somhni zet tenen chuan an in ma chon taran mai walu palian khuma chuan khai kan Pasalçha chu iruang ron hlom kan tumasin enge thil omzia a han ti a vungzi ka chuan an thiam la masakani zok thule a chian pa nun na ina tor pha tak wanga poi ati thu te chu a han soya walu palian khuma chuan ani tak chu male wala te u khoi khwange inni khoilama kaltum nge inni reng a han ti a Rualkhuma chuan kang hun khwa kan ni waltua kanu te tlo turin kan kaldona chin kan chelo rei to nen kanu in angai to devani kha in khomi pakhat nun na in tuara kan ti palyaw lewani ti in ngai dam chu adil zui ve ngala walu palian khuma chuan ani tak chu mole kan lalin hmu phat chu angai don ani kan khotlang walin lo that mai bok nen lungoi hmel lo tak chuan a han ti a Pasalçha vungzi ka chuan an mutui lai hupaman kan tumani a kan che swal pal ta zo kani kan chian pa thina a hi chuan ke hi amo phur tur chu kani ati tatlat maya Pasalçha lian tlinga chuan Rualkhuma te chu pan nain a han mel kwala
kan unau pa thatu ber chu tunge anti hmuta Rualkhuma chuan keima hi kani atile a Pasalçha lian tlinga chuan chik tak hian han ena I chan ngam chuan I chak ve viau don ani hi thimai tur chuan ila naw deuh chu ani ma se min ma chon ngei chu anga yang ati ta ngut maya Pasalçha vungzi ka chuan lian tling keima na mo chu ka phurang ka ti to kha ke ngei po hi an du chuan min that thei reng ani kanaw te kha zui du se kar lawa zwal ko tur omlo khan an nang ching man nge yang I du chuan ke hi min ma chon theyang ati ta mya maya Pasalçha lian tlinga chuan avungzi ka hne na chuan mi khwal mel chat lo chan itina hle mai mo kha hliam te inei si a hliam nei sa zong ka be ngai lave alo ti bung nguta avungzi ka chuan ka ma hian I dingam tak tak ani chuan heng thil hi ka mo phurna ani a ka mo phurna chu ka hlen ngei tura lom a han ti le a wal upa lian khuma chuan khai khai in sum ro u khotwal thu chu chesu se alo ti wata lian tlinga chuan ulian khum milo she thiam te uvungzi ke aya upazok ini a nidanga po ka hla thlem fo to chi a chuti ta ka mel sha lo I chandu chuan kan mel company in kan ching fel tura lom ti in amilu lak chem chu phor ngala Rualkhuma chu vungzi ka ma ding watin uvungzi hei chu ka chanpwala daro ke hian aru ka kan nun na ron lak tum tu te chu kut kalo thlak ma sa a nun na hial an chan pha a poi ka ti tak chetani amo phur tu chu ka ni khotwal mi inin ti boyangai lawang a han ti a lian tlinga chuan nawa khatimai tur kha ni reng ani kan pahni nge hian kan ching fel tur aniang an ti le a Rualkhuma chuan ke hi lo thi ta ila ka chian te hi chata ka in kaltir ka du a ke ka chakzo ka ni chuan khwa hi chata ka min tlang tir ka phut bokang fin rol chwa tuma silai lo chilek po in om thei a han ti a Pasalçha lian tlinga chuan in ring tok tak hian I chakzo ka ni chuan khwa hi him takin in paltlangang I chaklo zok ani chuan I chian te po I duang chuan kan chhuang kan in beilain ka chaklo ani po in silai lo tho in om chuan keiman ka ma chonang cheu a han ti ta mia maya Rualkhuma chuan Pasalçha chu athutiam ading chin ti in a ipte puya chang chuan na milulak chem chu a han phor chuaka ka in pe ti in Pasalçha lian tlinga chu amit mudum fia tak chuan a en kalmaya lian tlinga chuan ama atlang wala naw pang tak ding ka kha chu apan hnaya arin ngai ngot chuan adi akhir chu aringa chaka in ti vena le Pasalçha pathum lai lo ma chona anlu alak ve to na chu sheranin nawa thimai tur chuan ila naw devani antile a Rualkhuma chuan puwa hantum ta che ati du leka a chian te chuan hlau thon pui chu soilo an chian pa che vel chu mu an lo chak na samai Pasalçha lian tlinga chuan nawa in ring ro le ti le Rualkhuma bo chu arwal ngala adar sa bal hok tum chuan a chempui chu a chu vai pa fuwa a Rualkhuma chu person zavin puwa itumi chele a hanti zui sapa lian tlinga chuan Ivan nei hle mai kha o ti pa ina bo zui le ngala Rualkhuma chuan a chem vai chu lo bumin a kun hniam zuka lian tlinga bob pani chu man ngal thuta rang takin a choi bin ngal nola lian tlinga chu lei chara minor chorina tlathum ta duta thangshimale ral bila chu an lom kher mai khumtung wa rual te chuan mu no man ti in Rualkhuma chet ranzia an mu chuan an ngai sang ru hle hloma Pasalçha vungzi ka meu po in Rualkhuma akhan lo turzia chu sia in van nei ain ti ru hle ani Rualkhuma chuan Pasalçha tho ta che mi khwal wal laka itlom mai do nem ni anti khum saka lian tlinga chu meng sen ru min mui vung thi sung chung chuan ron in beng kanga atlom ngai na zakru kher maya nawa iche fu rei hau lawang ti inaron dinga Rualkhuma chu ave le ta shiao mai Rualkhuma la injing mel po pulo hian ading on taya injin na ata cham ngai lo thung amit meng fia tak chuan a be pa che zia chu a en kar renga lian tlinga chuan a injin lo lai ni a ringin zuang chungin a chem chuan a chhip thlak ta bur maya
Rualkhuma chu zuang son zawa lian tlinga thapek na to si petek nok chu zuanin a chem phong chuan a chipa tak chuan a chuta bur maya lian tlinga chu atu zoi ngal noka amilu lak chem chu lekangin wal upa lian khuma lam chu a han ena wal upa lian khuma chuan alu lo thin khuma pasalcha vungzi kalama hoi le a vungzi ka chuan atoke inau pan angota enchi chu ini lo hi iro thaple mai a hanti a Rualkhuma chuan kan kal thei to em a hanti a wal upa lian khuma chuan tu chunge mo ini le nang angrenga in swal thiam le chirang hi kala mungai lo pasalcha thanjinga wangla yan soi ai poni rang jok hial ta ve ang hual tu a chuan tluang takin kal ula keinia chuan boina in nei to karing lo ngai sang tak chung chuan a hanti a Rualkhuma chuan kan lome pasalcha thanjinga chu kan ko pasalcha alom a upave to na a ane po kal ek phalave kan kal mayange kalna kongala thui thambok nen ti in kal ngal chu antuma pasalcha vungzi ka chuan Rualkhum in holama ka ina lo thleng nge yang cheu kanun min zu a kalom tak zetani a hanti le a wal tu kal kong te chu a shilpa ngala Rualkhuma te chuan ole kan lo thleng nge yang anti a tlangwal ho te po chuan tluang takin le ti in an lo thla ve boka anin kal san zui ta ngala khumtung tlangwal te po ruang zon ho turin an liam zui ve ta ngala Rualkhuma in swal thiam zia le chuan ran zia ringot chu an ti ti tui berani chautari a pasalcha vungzi ka chuan an ni na dik tak chu ala zep ve tlat thunga an lal hne na chau soi phota tumani Rualkhuma le chian te chuan khumtung khwa chu an thlenga kho chunga lut lavinda ya an hel zela khwa an pel nu chuan an ril po acham ve tarai mai luite omna masabera tuk chuan turan rela an ezo chuan ni po avan lai zol duai to a kalzai an rele tangala ni po anyam ve viau to wal tu khwa chu a hla to lo ti sha tak hian mishing nu ma po omnual to a nitlak ma a khwa chu lu manan in be seya an zama chaboka kongkal po an chaklang kher mai ti pa a an kal mup lai chuan an malo ka chuan me che thom min chan pui ru tia aw thom an she tatlat mai Rualkhuma chu tlan dok zokin me che thom omna lam chu apan ngala thangshimale ral bila po chuan an zui ve ngala me che na mun vel nia a sha Rualkhuma na thlen chuan an hoi kwala mu anei mai si lova chuti lai chuan na thlang lok ruama chuan min chan pui ro chan tlak kal om ti zong choron aw le shama a o chu top le maka Rualkhuma chuan chang fan ro karon kale ti in amma aya chakin alim thata puat maya a chian te chuan among phe po an muman lo meichha chu a chele thata Rualkhuma chu thleng chop chil ngal boka ke pui hian meiche pakhat thi lo pu chuni in ka mai chi ni si lo Rualkhuma thin rim lu tuk chuan thlaro a han ti tuara chu ke pui chuan mi huai sen o chu she sang nge ni ading chota a meiche se chu thla in Rualkhuma lam chu rumul ngulin aron hoi pheya Rualkhuma silai chu puak ngal thuaya chu ke pui lian zet mai chu tom choya niak phoi hau lo chuan a let ta tol maya Rualkhuma chu meiche hliam lampanin atlan phei wata sakai chuan meiche hliam chu lo dela an the son lopa aboi som ngal soka thisenin asam le taksa vel chu bwal sen ngoya sakai se na lai te chu han en ngal thuaka a ngong ru a khoi lo hlau ni chuan a shia a chian te chun lo thleng chop chil ngal boka lungpui chung zola chuan thangshima chuan a pom chowa thisen chuak te chu an the angin an tire a ramhnim dam doi an mu chu a hliama chuan an bel saka a melandana chuan nula la upalo tak hi ani du mela Rualkhuma chuan khwa hi hla to hau lawang kan mei chechin hi kan che si lo khwa a kan lu tanga nangnin lo ompui ro u ati a ral bila chuan ni love keima ka han kal zo ka nge ti le kal chu a rual ta ngala an lo nga lai chuan mei chia chu aron rum che a thabar mel tak hian aron che chuak le a Rualkhuma chuan
nula lau to hau su hei kan veng tlat to chenia alo ti sok soka nula po chu mihring o a hriat tak ah chuan a rawn meng diara thlamuan hmel tak hian amai mi chhing zui le siara an han ko le po chuan biak reng a hrile to lova a tho a thata wang chuan Rualkhuma le thang shima chu an ngai angam dewa khwa a thim rai chu ni to mai chuti lai chuan ral bilale hwal tu wal rual ti chuan ron ri thla talang langa an ron thlen nu chuan hlang an siam zungzunga hwal tu Pasalțha ral ngama chuan Rualkhuma te chian ho chu lom thu a hrit sok soka wal upa te le minang te po chuan lom thu an soi ve mol boka tlangwal te chu an lo thlen bel zel boka sakei zon na tur le nula zon na tur hlang an siam zo chuan kholam panin an in zon ho ta ngala Rualkhuma le a chian te chuan zon ve tum viau ma se nang ni chu in ha to kha lo ol ro u an ti tlat mai an zon ve reng an phal lova tharuma chu vak chi an ngai si lo nuam lo ti tak chuan an zui ve zela khwa an lu chuan nula chu an in lama an zon ngala sakei ruang i ro lal in lam an pan pui thung Pasalțha ral ngama chuan Rualkhuma te chian thum chu lal ina mu du thu a shila lal in lam pan chuan an kal ve ta zela lal in an thlen chuan Pasalțha ral ngama chuan alu puya lal inan lu chuan lal pa ngur pui liana chuan khai lo chute u khai kan khwa in kan lo boy pui em sapui akal bo to emo kan ti sapui huai sarzet mai min ron tha sakani a in chunga hian kan lom tak zedani tlang aw pa ka thlathum bel kha kwai bukla kan Pasalțha te hi an chhol hal to ange a han ti a Rualkhuma chuan lalpa kan van nei ani sapui kha voi khat ka thi tamai si a kan chuan mona le ya kan tlai chhel chu ni a han ti dapa lalzu pui chu lem khat an han lem lepa chhol hal po adam songe lalpa zu nge chu athum tui dape a han ti a chian te po chuan an lo ti ve boka lalpa chuan khoi khwa changa local nge in ni le engti tura ka khwa lo pan nge in ni a han ti a chuti lai chuan kong khara ron ri ka nula la upalo ti sha takmel thazet mai ria chumbat le ngowar hai mai chu kong khara chuan ron lu ta aron lu rual chuan kapa parlo mi chu aron har to sin aron ti lu chula Rualkhuma chuan mitla son lek lo chuan alo en chu ni in lalfanu zik puin mi khwa tlangwa lo thu ve a hmule si azak chu a sen chana amit le Rualkhuma mit chu in tong to sia mai le lalpa chuan chemte i chanu parlo mi chu har to mo avan lom om tak em hei aron chan chuak tu mi khwal tlangwal ti an ni hi an ti zuya lalfanu zik pui chuan an mani mo ka chanu in chan chwa wangin kalome zak o ti sha tak hian han ti shama Rualkhuma chuan kan van nei tlang ani lalpa ke hi Rualkhuma kani a ti in a chan te ming chu a han soi zui ngala kanu u thangpui rontlo tura local kan ni a han ti a lalpa chuan wala thangpui mo tuna in nula chan chwa hi thangpui fanute berania sin inu thangpui pasal hi ka upamin ro khuma ani boka a han ti a Rualkhuma chuan lalpa ani mo kan thlen watangai don ani chu a han ti a lalfanu zik pui kil khata thu chu han mel zawa an mit chu ain tong le ta sia mai rang takin an la son le ngal wata lalpa chuan wala kang mun lal thanjing fapa ini ti na animo a han ti a Rualkhuma chuan oni lalpa a han ti a lalpa chuan ni om reng po ini hi le ka khwa hi in khwa ang takin en ula tlangnel takin omang cheu atile a Rualkhuma chuan ole lalpa kan lom tak zetani kan thlen in lam kan pan to ang chu a han ti a lalpa chuan tlang aw pa kan khwal tha te hi an thlen ina wa shwai ta che Rualkhum zanja chulal ina ron e ro u kaloring chewania solam zong in boy lutuk da ange a han ti a Rualkhuma te chuan nial han tum viau ma se an nial thei talawa lal in chwa don chuan zik pui nen chuan an mit ain tong le sia mai an thlen in lampan chuan an chuak zui ta ngala bung riat na atop ta